Mualthuam North Tleirawl H Ramdinpuii Thisen ni rinhlelh pakhat karakai Thisen ni ngeia chu forensic laboratory endik ani hnuah Thisen ani lo ti finfiah ani ruang bula chhar chemte mi erawh chu Thisen ani ngei ti finfiah niin Ramdinpuii Thisen ani emte erawh finfiah alani lo thung Vawiin August Ni panga sangni somni paruk thlengin Lunglei Police chen khawihtu an laman lo Lunglei Police hniah ZOEN thudon danin Ramdinpuii Thina chungchang chui tura din special investigation team te chuan August Ni pakhat zara Mualthuam North anin kulna mun an chhuah san hnuah chaktaka nu chui hna thaw chunjom zel ni in August Ni pali zirtawp ni apo Mualthuam North lama police hi an kal le mi thahnem ta komnon le in zanlaya lunglei lam an ron pan le tundin huna forensic report chen khat an hriat to thu soin Lunglei Police chuan H Ramdinpuii Thisen ni rinhlelh pakhat karakai Thisen ni ngeia chu forensic laboratory endik ani hnuah Thisen ani lo ti finfiah ani thu an soya ruang bula chhar chemte mi erawh chu Thisen ani ngei ti finfiah ni in Ramdinpuii Thisen ani emte erawh finfiah alani lo thunga Vawiin August Ni panga sangni somni paruk thlengin khawihtu an laman lo thu le rinhlelh bulfuk tak an la nei lo thu an soi Puan tongin karkalta August Ni thum zana chinshat lawa bo H Ramdinpuii kumsom panga Mualthuam North hi August Ni nga khan government middle school Mualthuam North bula thiam mu ani ashoka thuk taka zaina hnuma omba ka ataksa chemte Vawiin ani hriat mun sari vela omin ruang ni August Ni nga zana an chen na in lamalu men ani hnuah August Ni ruksang ni somni paruk ni nga ni khan Lunglei civil hospital postmortem ani postmortem report hi August Ni pani sang ni somni paruk zan khan police chuan an dong ti soin postmortem report atanga alandanin Ramdinpuii thi chan chu a oma chemte Vawiin awang ani thu an soya mipat mei chiat na rongkai chet na mu ani lo thu an soibok Ramdinpuii Thina chungchanga Mualthuam North VC le YMAOB te chu August Ni pani sang ni somni paruk zan khan an chukhoma Lunglei Police chu tundin hmuna an khwa omlo ma sela an beidon wang le an zuji wang ni lovin evidence an lak khom sang sang te nen Lunglei lama chakzo kamhalak an tum wanga chukan ni thu an soi Mualthuam North VC le YMA te chuan khotlang mi puite an thlabar ti an hriat thu soin thamuang tak le thlabar lawa anom theinan August Ni pathum sangni somni paruk zana changkha tlaivar duty an tum thu an soya nu chui zo ani ma chu duty an tum thu soin khotlang mi puite po in hi hriat sakse zanrei lama lir theitlan ri an lo hria ani po in thlau thong lo tur an ngen thu an soya hetwal thana rap thlak takhi chui chua ani thuai theinan thil hriat le nu chui konga mason theina tur hria anom chuan jep nei lovin an khotlang tan H Ramdinpuii Thina dik tak hriat chua ati tu man chua wat ani theinan khotlang mi puite an som ti an soibok